Zang kak natna, natna chi khat nge a nih ramhuai hnathawh? Vawiin chu he kan channel thar zawkah hian a tir ata kan siam chhan angin thil mak deuh mai, a tak ngeia thil thleng leh danglam tak post kan tum dawn a ni. He channel hi sawi fo tawh ang khan hetiang lam post nana siam hi a ni a. A tir lamah erawh channel pakhat zawk a buai emaw kan tih avang khan he lamah hian kap chhuna kan dah zawm rih kha a ni a. Kha vang khan thenkhat chuan he lama kan channel tharah hian thawnthu bak kan dah dawn emaw kan ti mai thei. Mahse channel pakhat zawk kha a dik lo, a lo la awm lo tih kan hre tawh a. Heti a nih takah chuan he lamah hian thil danglam tak tak a bikin a taka thleng ngei te, Chung bakah humour lam leh mihring nihna piah lama thil thleng te kan post tan tawh dawn a ni. He channel hi a nihna anga kan han enkawl dawn takah chuan viewer te hi min advice tu tha in ni leh dawn a. He mi piah lama link te hi khawngaia min share sak leh theuh turin kan inngen a ni. Hei mai bakah pawimawh em em pakhat sawi nawn leh dawn ta ila. Chu chu post reng reng te hi download kan duh a nih pawhin download hmain min view chhuah sak hram ula tih hi a ni. Hei hi kan inngenna pawimawh ber a ni a. Hetia min view chhuah sak hmasak hnu lamah hi chuan kan download duh a nih pawhin kan inkhap bur tawh lem lo tih kha kan inhriat sak dawn nia. Hengte hi kan inngenna pawimawh tak a ni a. He ngenna kan siam te hi viewer tin te hian min ngaih pawimawh sak hram turin kan inngen tak meuh a ni. Zang kak natna, natna mak tak chi khat nge a nih ramhuai hnathawh? He chanchin danglam tak kan tarlan tur hi a tak nge a thil thleng? Kum sangkhat zakua 68 vela thleng kha a ni a hriat a ni a. Khati lai khan he thil hi khaw tam takah a hretu pawh an awm nawk nia hriat a ni. He thil thlen hun angah hi chuan kan ram Mizoram ngei pawh hi a la hman lai viau mai a. Hei mai bakah pi pu te chanchina thil mak tak a thlen hun lai a la niin ramhuai leh rau tha lo tia an sawi mai a inlar duh hun tak kha a ni. A taka anmahni a hming leh hmun te hi thup tlat chungin he thil hi kan tarlang dawn a. He thil mak tak chanchin hi thil thleng ngei nia a lan bawk avangin thil ni thei a ni lo ve tih ngawt lah a theih bik tlat lo. He chanchin hi mi thenkhat, tunah phei chuan thlanmual lama min liamsan hial tawhtute titi atanga lak chhawn a ni a. He thil hretu heng mite ngei pawh hian he thil hi eng nge a ni a, eng ber nge puh fak theih tur chu ni ang tih hi an hre bik hauh lo. Marawh chu hetih lai hian thutlukna mak tak mai pakhat erawh an sawi lang thin a. Chu chu a hun lai ngaihtuahin he thil hi kham huai chi khat emaw? Huai awm tha duh lo tak leh mak baksak tak mai a nia nge tih hi an ngaihdan sawrkhawmna chu a ni ta a ni. Kum 1968 a ni a, he mi kum hian Mizoram chhim thlangah sawn Luseilal khawp pakhat Thingsuih khua a awm a. He khua hi tunah erawh rauhsan a nihna a rei ta nen ram pilril taka englai mah a luahlum ni leh tawh ngai lo tura thup a ni. He khuah hian kan pipute hun laia lang ve tlat tawh Bru hnam chhungkaw eng emaw zat an awm ve miau mai a. Anni hi Thingsuih khaw lalpa Darkhama hian chhiahhlawh anga a seng luh an niin Darkhama lalna hnuaiah hian an thla pawh a muang ve viau va sawi a ni. Hetih hun lai angah hian Bru hnamte hian Mizo lalte rawng hi an bawl nual tawh reng a. Hei ang hian Darkhama ang bawk hian lal thenkhatte pawhin Bru hnam mite hi Tipera ram, Tun hnua Tripura an tih lam atang khuan an chaw lut fo thin a ni. Tukkhat chu Thingsuih khawlal Darkhaman a chhiahhlawh atana a lak luh Bru hnam chhungkaw pakhat nu ber chu a dam lo ta hluah mai a. He nu hi nu valai pel lam hret, tumawng pawh beng ve hial tawh a ni. A nupui dam lohna ta riau mai hi a pasal hian a buai phah ve ta hle a. An lal hnenah chuan tlanin. E khai Lalpa, kan hna lak lai kan ngawrh nen nu ber dam ta lo tlat hian harsatna min siam sak hle a. Tunah zawng kan lo lah hlo a har kum a nih si avangin lo lamah nu ber hi enkawl pahin ka inphur lut mai ang e, tiin ani hian Lal hnenah hian lo lama riah luh tak tho chu a dil ta a. Hetih hun lai hian Mizo Lalte zingah lo neih lam tuipui tlut an awm nawk tawh a. An hun hmasa lamah erawh Lal zingah lo nei an awm ngai lo tluk a nih kha. Laldarkhama Bru hnam chhiahhlawh te pawh hian Laldarkhama lo an khaw lo a zawnga zau ber mai hi an enkawl ngawrh hle a. Hetih lai hian Darkhama hian Bru chhungkua chhungkaw thum laite chu chhiahhlawhah a kawl a ni. Heng Bru chhungkaw thum laite hian Lal Darkhama lo hi tiang hian an enkawl chawt mai a ni ber mai a. He mi kumah hian hlo lah a harh deuh kum a ni nen he Bru nu damlo pasal pawh hian a nupui hi lo lama riahpui mai a duh ta a. Hetih lai hian an ni lo chhungkaw dang chhungkaw hnih te pawhin hei hi an duh dan a ni a. Mahse Laldarkhama hian a ni Dula nupui nu upa lam tawh hi riah luhpui hi a rem ti ta chiah lo va. A pasal Dula hian a dil tlut na chungin a khai chu zawng ni em suh se. Pang nuam lo chunga ramhnuai hnawnga awm reng zawng damna a ni ber lo va. Khaw lamah lah bawlpu thiam tak kan kawl ta tho nen a ni chu khuaah hian awm hahdam tawh se. Kan bawlpu hian enkawl se langin nanga pawh i tu i fate an riah zawngin i riah ve kher lah a ngai awm lo ve. Tlai lamah hma zawkin i rawn bang thin ang a, nu ber thlamuan tur hian khua i rawn haw vang vang thin dawn nia tiin a rawtna chu a rem ti lem lo tih chu a hrilh ta a. Hetia Lalin a tih tak tlatah hi chuan ani pawh hian lawm takin a rawtna hi a pawm ta mai a. He mini atang hian an khawbawl pu pawh hian Dula nupui dam loh hi a enkawl zui ta a ni. Dula nupui chuan Lalthu chu a lo lawm ve hle a, a pasal Pu Dula hian bawlpuiin a enkawl nghal mai pawh hi a lawmzia hahipin a sawi ve thin. Bawlpu Pu Khara pawhin hma a sawn viauin a hria a, hetih lai hian Lalin a relsak ang hian Pu Dula pawh hi ram lamah An lalpa lo lamah hian nitin a feh thin a ni. Ani Pu Dula hi lo sul haw hunah Lal Darkhaman a rel sak ang zel hian khaw lamah hian a rawn kai thin a. Hetia khua a rawn haw ta hian a nupui hi enkawlin an nupa rek hian he mi kum hnuh hram nawr ngawrh hun lai hian an khawsa a ni ta ber a. An tu an fate erawh Lal chhiahhlawh an nih angin lo lamah an riak chawt thung a. Hetia Lalfing tak dar khaman a chhiahhlawh Bru chhungkaw thumte a enkawl hi khua mite pawhin an fak viau thin a ni. Tlai khat chu Pu Dula rawn haw chu a rawn thim lut ti tih a, he mi tlai hian a nupui a lusei hming atan Pi Rangkhawli tia an koh hi Kumpuia, Pawnpuia inzialin a lo mu hlan a. A ni lo mu hi a mu tui deuh nge ni? A pasal rawn haw pawh hi a ni hian a lo hre lem lo va. Heti a lo muhil tui zet lai hi a pasal pawh hian ngaih tha takin tuikhur lamah a liam san leh ta a ni. Hetih hun lai angah hi chuan lo sul haw hun hnu lamah tuikhur lama intuai fai tura liam leh loh theih a ni thin lo va. A bikin Pu Dula te nupa phei hi chuan tufa chhawr mai tur an in lamah an kawl ta rih lo nen he mitlai hian Pu Dula hian puan nuai thlak tur a keng nual a ni. Mahse heti an kum thlang lawk tuikhurah a thang lai hian khawchhung lamah chuan naupang rual an thum ta hak mai a. An ni, helaia Lusei naupang rual tualchaite thlabar hlau hi tlangval leh pa ho thenkhat te chuan an buaipui ta hial a ni. An ni naupang rual zantina Pu Dula te kawmchhak zawla tual zawla chai thin te hian an thimhlim thla eng lawm lai ti chi aitu hi an hlau hle a. Chu thil chu pa thenkhat te chuan zawt fihin, Heta an ni hovin an chhanna chu an lal chhiahhlawh pakhat, Bru pa fel tak Pu Dula inhnuaiah chuan papui karah pangang lian em em mai. A sei zawng ngawt pawh tangphel dawn a sei leh a len zawng pawh vawkte chum tak tiat lai mai an hmuh thu an sawi chu a ni ta a ni. He pangang lian em em mai leh mak em em mai hi aw rawl nei. A aw pawh puam teng deuh chhur leh zawi tak si niin an sawi a. He auh rawl mak tak mai chhuah hian tum thum lai chu a chik ngur ngur mai e tiin naupang rual te hian an sawi tlat a ni. Pa ho te chuan an lal darkam a chhia hlawh rinawm tak Bru hnam Pu Dula inhnuai chu an han dap nghal chuk chuk a. Ani Pu Dula inhnuaiah hian papui chhia te, Zampher chhia leh eng eng emaw hnawk te a tam hle a. Heng kar te hi an ni hian an han hawl darh a. Mahse helai papui chhe kara naupang hovin an hmuh ngei nia lang hi engmah an hmu zui tlat lo. Naupang ho te hian khawl a eng deuh ruai hnuaiah khawchhak lama thla chhuak hlimin Pu Dula inhnuai a phei chhun laia hmu niin an insawi a. An sawi ang tak hian hetih hun lai tak hian thla eng pawh ruih hian inhnuai hi a rawn chhun chiah mai bawk a. Naupangte lahin chu pangang chu hmul mumal pawh nei lo. A nihna takah chuan uite pangang ang deuh hleka kawlh tul mai niin an hmuh thu an sawi a. A lu invuahna laiah erawh a hmul chu a to kualin chu a hmul chu a ding sung mai niin an sawi a ni. Hei mai bakah a mit chu a meng kuau mai niin an sawi bawk a. Helai inhnuaiah hian papui leh zampher chhe karah hian a aw mak tak chhuah chung khan a vak lut e tih hi an sawi uar hle a ni. Mahse pa hote leh tlangval te hian a hnu awm hi an bih nasa hle chungin he thil mak leh rap awm tak hi an hmu lo tawp mai a ni ber a. Tun hun hi thimhlim bak chhe kai pelh hret a ni tawh nen pa hote phei hi chu chem tum nen te a then te phei chuan fei te an rawn lek hial a. Hetih lai hian Pu Dula tuikhur kal pawh in lamah heng thawm te hria hian a rawn tlan haw chawn chawn a. Ani hi an in a rawn thlen ve leh pa hote hian thil awm dan an lo hrilh hlawm a. Ani Pu Dula mak tih hi a meng phawk hra ta mai a. Hetih lai hian inchhung lama mu zui reng a nupui ngaihtuahna lah a nei lian ta hle a. Pu Dula hian inchhung hi a han kai thuai a. Hetia inchhung a luh lai hian a nupui na tuar chau hi a lo rum hlat hlat tawh a. Pu Dula hian an nu hi tawng hnemin mei te chu a han tuah leh sawk sawk a. Hetia mei a nuna a rawng te a han bawl leh lai hian, Kawla pa, ka hnungzang hi a nuam lo mang e, min han en tawh khai, tiin a nupui hian aw khur deuh beuh beuh chungin a rawn ko ta a ni. Pawn lamah leh inhnuai lamah te khawpa ho te an la vak nak nak a. Hetih lai hian Pu Dula hian a nupui hi en chian tumin a mei tuah lai fak khat chu lek chungin khumpui lamah chuan a phei ta a. Khumpui a thlen veleh a thingfak ken lai al hlap hlap hi a nupui lo zi ṭalh ṭalh hnungzang zawnah hian a han lek a. Heti a han en chian lai hian Pu Dula mak tih hi a meng ta kawk kawk mai. A nupui hnungzang. A kawng invuahna chung chiah hi khap chen laiin a lo kaw phur mai a, he a kuah hian kut tum zawng a leng hal awm e tih tur a ni. Mak deuhin he a hliam lai hi a tui deuh ṭiam e tih loh chu thisen a lo awm miah lo va. Chu mai bakah a hliam hi heti taka na hi ni mah se nu ber hian a thihpui mai hauh lo. A zang ruh te chu a lang lo chiah na chungin a zang ruha a nak ruh rawn invuahna lai te chu a lang titih deuh nual thung a. Hei kher hi zawng Pu Dula hian a rapin a chek tlawk tlawk ta mai a. Hetih lai hian he a natna mak tak hi a natna awmsa nen lah a inpersan hlein a hre ve a. A natna pangngai hi chu hmeichhe lam dik lohna thil niin a lang a ni. A hliam mak tak chu Pu Dula chuan sawi pawh sawi duh ta lo chuan, A, i hnungzang khuar lai hi a pem liam chauh mai a nih awm hi. Naktuk lamah bawlpu a rawn kal laiin lo hrilh ta langin ani chuan ramhmul damdawi te a lo hnawih ang a, i dam leh mai ang tiin a tawng thlamuan ta a. He mi zana buhhawp a han pe pawh hi a nupui hian zan tlai dang zawng aiin a ei hnem nghe nghe a. Heti a chaw ei te a han tui takah hi chuan a ni Pu Dula pawh hi a thla a muang huai thei hial a. He mi tuka a feh leh hlan pawh hian Bawlpu hian a zangna lai te hi ensak a ngaih thu a han sawi a. Mahse Bawlpu hian kha chen a mut tawhna a ni hian a pang hi a delh lawngah a ngai deuh mah mah a. A hliam lai te lah Pu Dula nupui hian zah ah a la nge ni a entir duh ta hlek lo mai a. Hei vang hian a hliam lai te hi engtin emaw tak thup a ni ta riau va. He mi tlaia Pu Dula rawn haw hian thil danglam erawh a tawng ta ngei a. Hei hi amah ngei hian mak a tiin amah tak erawh a hmu lem lo thung a. Mahse he thawm mak tak hian rawng a bawl chhung zawngin a nupui mutna khum hi a luah a ni ta ber a. A tirah a nupui mutui lai zi vel thawm nia a hriat teh nen patling aw ni awm ngei a lang. A nihna takah chuan pawrteng lam deuh hleka pangchang tak maia a chik leh nghur nghur thinah hian Pu Dula hlau hi a hawi kual nasa hle a ni. He thawm ni awm tak an hriat hi a hmania naupangte khan an hre ngei a. Kha thawm an hriatna lai kha tuna an inhnuai chiah hi a ni tih hi Pu Dula pawh hian a hre chhuak leh ta a ni. Pu Dula chuan a chempui chu banin an khumpui lam chu a han pan tham tham a. Heti an khumpui lam a pan lai hian a hlauhna nen a thlan fim te chuan a leih bawrh bawrh tawh mai. Reilotea inchhung thim mup hnuaiah a nupui mutna khumpui hi a va hnaih ta hle a. Heti hnai tawk takah a han kun deuh lai hian khum dap te hi a chik leh ṭiah ṭiah ṭhin. A nupui lah hetih lai hian chet khat pawh a che eih lo thung a. Pawnpui lah a vawt tih chuan a inzial hnan then mai bawk si. Tlai thim bak chhe kai pelh lam tih takah inchhung lah hi a thim deuh ruai mai a. Mahse bang awng kar atanga thla eng zung rawn inkhawh lut chiarah a nupui inzial then pang thenkhat hi Pu Dula hian a hmu thei thung a. Hetih lai hian a nupui hi a bawk khupin a mu tlawn at a. Hetia a mut hawi zawng a hriat theih tawh lai hian a hnungzang zawn si hi a pawnpui sin chhanah hian a lo pawng deuh zut zut ta mai a. Amah Pu Dulan a hmuh danah tak phei chuan a nupui hnungzangah hian naute lian tak lai hrui thlawn hlim tiat awm vel hi bet ta se, chu chuan an nu pawnpui inzilna chu rawn tawn pawng zut zut ta se tiang vel chu niin a hria a ni. Hetih lai hian he thil ngei hi patling aw nia mawi ngei. Cheng zawi tak si hian a rawn pawn zut zut rual hian a chik leh nghur nghur thin a. Chutah meuh chuan Pu Dula chuan a chem chu zak kau mevin chung lamah a tin leh uai uai thin a. Mahse a nupui hi a sat tel ngei dawn tih hriain hei em zawng a ti ngam ngang lo. Hetih lai hian a nupui lah a muhil sek sek mai si a. Heti khawpa a pawnpui ṭawmpuitu thil mak tak a awm laia a ni a mutui ta hle si hi Pu Dula hian mak hi a ti zual hle a. Mahse heti a zak kau meuha a chem a lek uai uai tawh lai hian ṭum khat chu pawr leh ring zawkin chu thil chu a rawn chik leh ta tuar a. Hetih rual chiah hian thawk leh khatah an khumpui mawng lam hnuai chhuat chu a kau eng ta pawp mai a. A ni, Pu Dula lah in helam a han thlek zawk hnu hian a nupuina ti rawn ṭe ṭhawt hi ngaihsak zui lo thei a ni tawh lo va. Heti a nupui rawn harh hlawl a han ṭawng thlamuan vat lai hian an inhnuaiah chu thil ngei chu papui kar te tawn kau ri ṭiah ṭiah khawp a chak chuan a vak thla tawh a. A ni, Pu Dula chuan englai nge na tih te, a pang te chu a nuam em tih te chu zawh pah chuan a nupui hnungzang te chu a zuk dap titih deuh hial a. Mahse heti an pa in a han dap lai hian kha chu dap teh fo suh khai Taite pa. Hei ka mangchhia maiin min zem buai a ni mah zawk a, tunah lah ka harh chiang ta bawk nen ka pum lam lah a ruak ta em mai e tiin han dap kual vel tak ngial pawh chu a duh ta lo riau va. Nupui tena chutia a dap hial a phal ta lo lah chu a ni Pu Dula nuam tih zawng a lo ni chiah lo hle a. An hetih takah hi chuan ni rawh se. I buhhawp tur lah ka peih fel diam tawh a, chutia chaw hial i chak takah chuan i han bar dawn ang hmiang a tih hnuah zanriah ei te chu a va siam ta a ni. Ani Pu Dula hian he mi tuma thil awm dan hi mak a ti tulh tulh a, mahse he mi ni tlai tih loh hi chu a nupui hi pangngai takin a lo muhil tui nitin thin hle a ni. Bawlpu pawhin a dam lam a pan ngei nia a hriat thu te a hrilh fo thin a. Hetih lai hian a nupui lah a engkim ei a tui sawtin buhhawp pawh chu a ei duh ta mang lo va. Mahse heti a harh riau nia a lan tawh lai hian thil mak leh zet mai a awm leh ta tlat mai a. Chu chu a mitmeng hi englai mahin a thiang kak ngai tawh miah lo tih hi a ni. Ani hi a mitmeng a sen rum mai thin a, a sam te lah enkawl lovin a tlah theu re ru mai thin a. He mi piah lama ei tur awm ang ang te lah sarep la hmin lo te chenin a ei duak duak mai thin a. An nupa a chaw an han ei te lahin a pasal hrawk ṭam tur lam hi chu he Bru nu hian a ngaihtuah tel tawh lo niin a lang hial mai. Chaw leh chawhmeh engkim mai hi ani hian a ei tla duak duak mai thin a. Hetah meuh hi chuan ani pamawl te Brupa Pu Dula lahin a nupui hi a dam tawh a, a ngai tlat tawh a. Heng avang te hian a nupui hi lo lamah hruai luh ve a duh thu pawh lal hnenah hian a thlen hial a ni. Mahse hetih lai hian Bawlpu hian Bru chhiahhlawh nupui hi a dik zan lova a hriat thu an lalpa Darkhama hnenah hian a hrilh ru khiau tawh thung a ni. Tlai khat chu Pu Dula lo sul haw chuan ngaih tha takin an in chu a han lut leh thar a. Heti inchhung a han lut ta hian kha chen a tawn tawh loh thil mak tak kha a tawng leh ta tlat mai. He mi tum hian a thuam hriat tawh ngei. Patling aw cheng zawi tak nia a hriat thawm ngei kha khumpuia a nupui mutthilhna lamah hian a hre leh ta ngei a. He mi tumah meuh chuan Pu Dula hian khuala a la eng deuh ruai nen va fiah hi a tum ve ta hle a ni. He thawm lah hian a duh tawh hle tih hriat zetin a chik nghur nghur thin a. Hetih lai hian Pu Dula pawh hian a mawl ang angin a chem hum lai nen Pawnpuia a nupui inzial hlan lai hnungzang pawng zut zut mai thin hi a hlim ta thut mai a ni. Chutah meuh zawng khawvela a thil hmuh tawh a zawnga rap thlak ta ber chu a hmu ta a ni ber a. A nupui hnungzangah hian uite pangang ang pian ze nei A taksen uk khuk leh a lu invuahna bula hmul ding sung mai hi a lo inphum kuk mai a ni. A mit lah chu mihring mit tiat maia lian a lo niin a meng kur mai a. He a mit ngei hian amah Pu Dula hi he pangang lian zet hian a melh ku mai a ni. Heti a lo melh reng lai hian a khap fuk fuk mai bawk a. Chu mai bakah a taksa lian zet mai. Vawkte chumtiat dawn maia lian hi a ti chein a pawng kal zut zut mai bawk a. A chik thawm lah hi a rapthlak tih piah lam niin a hria a. Heti hian he pangang lian rapthlak zet mai hi a nupui hnung zangah hian a dul chin inphum pil kuk hian a lo inzep tut mai a ni. Hetia Pu Dula mak ti a harh fim tawh mang loh lai hian he pangang mak leh danglam tak hi a tek ta nulh a. Hetia a tek kang ta nulh hi kawmchar kawngkapui lamah chuan a dum chhuak ta nulh mai a. Hetia a han tek chhuak ta nulh ah hian a ni Pu Dula lah a ṭe ta ṭhawt a. Hetih lai tak hian an nu lah chuan a bawkkhup zawnga mu chung chuan amah chu dakin chiang em em mai leh mitmeng sen rum maiin a rawn melh kur mai bawk a. Ani Pu Dula hian a nupui hi a hmangaihna nen inthin harh thuai pahin a han be hram a. Heti a biak pah hian a hnungzang hi hnai zawkah a han bih ta a ni. Heti a hnungzang a han en ta ah hian a thil hmuh hian a ti vai zui leh ta sulh a. A nupui hnungzang a zang ruh zui zawng chia pangang lian lo inzehna hi a zang ruh lang chho vek khawp hian a lo kak chho vek mai a ni. He a zang ruh zawn chiah kak chho vek hi a hmuamhma zau zawng pawh saipir leng mai tura zau a ni a. A thui zawng lah a darkar thleng rawt a thui a lo ni a. A tisa them te lah a lo pawrh ter tur mai a ni. A thisen erawh a chhuak miah lo thung a. A tisa tui tuam hian a chiah hnawng hle tih erawh a hriat theih a. Hnuai lamah ve tung chuan a hliam lai hian a nupui ngum hi a zuk thleng thla hial a. A ngum bawrah hian kha pangang ek ni awm tak kha artui tiat tiat a lian thil dum uk lam inhlawm rim chhe zet mai hi a lo bet hlawm thluah mai bawk a. Hetih lai hian amah lah hi sen ruma meng chungin a rum dat dat mai a. Mahse hei em zawng Pu Dula hian a bawihsawm ngam ta lo nge ni bak lengin pawn lamah a tlan chhuak ta a ni. A ni Pu Dula tlan chhuak ta hian Lal in lam a pan nghal thuai a. Lal in a han thlen hian Lal in kawngkapui atang chuan biak tlak mang loh khawp a chi aiin inchhungah chuan a tlu lut tawp mai a. Lal Darkhama leh a mual kil te, a nupui fanau te hian a ni hi an lo bawihsawm nghal sawk sawk a. Heti an han enkawl hnu a rawn harh leh lai hian thil awm dan hi a ni Pu Dula hian a sawi ta nghal a ni. Chu ve leh lal hian tlangval rual leh pa hote chu ko turin tlangaupa chu a tir ta nghal a. Anni ho inhawt buk ta laih laih hian Pu Dula in hi an luh khung ta a ni. Mahse inchhung an han luh lai hian nu ber hi papui karah thu thluang deuh duai chungin a lo thi phar huang mai hi an zuk hmu ta mai a. A ruang lah hi mak tak maiin a lo rim chhe tawh tlat mai a. Heti a thi hlawt tura an ngaihna nen A pangte lah a la lum ngei tura an ngaih laia a lo rimchhe tawh lam hi pa hote leh tlangval te hian mak an ti ta hle mai a ni. A hmani khati zatah lah Pu Dula leh an bawlpu te ngei hian ani hi an enkawl ngei si. Rei lovah Pu Dula nupui ruang hi an han seng hawi a. Heti an han enchian lai hian a thihna chin lah ni sawm dawn a lo liam tawh awm e tih tur khawpin a ruang kumkar thenkhat te hi chu a lo hawl titih tawh tlat a ni. Laldarkhama mak tih hian a mual kil te hi a ko khawm thuai a. Heta an han thut khawmnaah hian a chhiahhlawh Pu Dula pawh hi bawlpu nen an ko nghe nghe a. Thuchiang zawt zawt a a ni Pu Dula leh an bawlpu te an han biak lai hian nu ber mitmeng danglam takna chin te kha an han ngaihtuah let leh a. Chu mai bakah eng pawh mai a ei huam huam mai te. A chang chuan awmak danglam tak hmanga a rum thin te kha an han ngaihtuah let leh ta a ni. Heti an han chian takah hian kha hun a intanna kha he mini hma atanga ni ruk vel lai liam ta kha niin an hre ta a. Heti a nih takah chuan kha hun a intan tirh lai vel khan a ni Pu Dula nupui hi a lo thi daih tawh tih hi an hre chhuak ta a ni. Heta meuh zawng a ruang hi Huaimi chuan a sawisa ngei tih te, Chu a sawi sakna lamah chuan pangdam angin inchhungah khan a awm tir tlat tih te chu an hre chhuak titih ta mai a. Hei mai bakah kha pangang lian tak mai kha huai hnathawh a ni ngei awm e tih te chu an thu tawp siamna chu a ni ta a ni. He mi chinah hian an khua, Thingsuih khua hi an hrisel zui thei ta hlek lo mai a. He mi kum hian Laldarkhama fa piangtlai pahnihte pawh hi an ril lang khawpa an nat hnuah an thi zui ta a. Khuaah reng reng lah he hun intan tik atang hian nau piang apiang te chu an dam hlei thei ta reng reng lo mai a. An buhbal te lah a tluang zui lovin a fere zui ta riau mai a ni. Hetia an khaw loh tak riavah hi chuan Laldarkhama hian rang taka khua hi rohsan a rawt ta lo thei lo va. Hetia a rawt anga khua an rohsan lai hian an lo ram lak lai te ngei pawh an kalsan vek mai a ni. Sawi tawng khan he thil hi a tak ngeia thleng a ngaihnawm zual nana zia belh deuh nual a ni a. Hetih lai hian Laldarkhama leh a khuate lain an lo ram lak lai ngei buhbal te pawh an seng hun tep a ni nachung hian khua hi an rohsan tlat a ni. Thil mak leh danglam tak tak nen inhmuh leh thuai kan tum dawn nia.